ole hei tun tuma chuan internet lama ka hmu fu hlo maya he accident thleng hi khilai Bawhhlawh phur motor oron kal khian two wheeler a hnawl chung chu ania chumi hmain video kan en main video toite ni asului ti polte oma amaro chu chung te chu kan en hawanga ama sabera chuan he thalak lo langa tang anin sut ma lok second hi han en lok taila hei heta hian car pakhat alto car adinga helai mun hi tennis court bul horticulture office thlen phei borvel khalai kongkwal laika ania anin ka sia a ka hreswal lo tura ka ngai hei heng lai anga po hian khi tuna motor din dan khet en taila kong chaka alto car adinga tlanglama khu railing ngengin two wheeler ho ading tlar that maya kong kual lai takala ni bokani a chep zia chu ti khian kan hmu thiam vekani a ma khian ki alto car ki tol ma se ki car ki tol ma se khu lai dewa te po kon zuk ding sela azia ang rules of road regulation ina asoi opposite parking an bo chia a tin kong ko ya motor an park boka na kong ti che pinan om boka hi traffic police tan mu fu in an mu lo chin chi chi vel ani mela mu fu in voman tum sela aman tu khami sual ati le tho karing hengalo da tu te po hian chu chu kan om dan vel he di police in min hu phak lawa duty min hu phak lo chon dan om lo ani bera hen kan ngai ni hian alang thin hengi kho chunga ani mo kho po na ani mo kong puya ti che ba ka traffic flow ti mon ba ka ke kalte le mishing kong pui mang tu dang te tan a him lo thin phur phur Bawhhlawh hnawl hnawl oh then khat chon hei hi post comment na lama suluya ang suluya ni email tite an oma ama ro chu mishing hanin sului tur in hongoi ngoi le in mail man ni leb lo chon hanin suluya big takin kholai hetianga le ngal tlan chiat na om lawa phei chuan tu manin sut lui du big karing lawa tin a break a fail ti do nila a break a fail lem lo ti hriat ading ngal maya tin a hnung zong pona tol lem lo bokari he motor hi thil thleng tam tak thin heng kho chunga abikin a speed san lutuk lo na accident thlen tu tamber in ti pal zeu chu ngai tu lo lutuk wang ani chu ngai tu lo lutuk wang thlen tu tamber chu electronic device khoi wang ani tlang pui thin ani phone mang pa motor khalte phone zuk met pa motor khalte tin motora khami a screen zuk khoi pa motor khalte chung ho chuanin lir thei control a har san na adin huna din lo te tin mi biak tuilu to ka wanga lo wati te amania ka ton pakha chu khitiang ang thokian car le pick up in car scooty an tlana ama car adinga ama a car kha adinga ama lam zama wangin ti chuan a car scooty tlana meiche khal bark me na ni nge nge chu chu a hnunga pick up tlan khan a va sut chil bur mai ni enga tinge kan tia kalo ngai to lo reng reng ati enga tinge ngai to lo reng reng phone a khoi chung chu lo ni zelani phone khoi te lo me zeu te tlan muang han ti wangat a lo khoi te lo man te a big takin aizol kho chunga hian han en wang wang ula motor wrong side dewa tlan ma ni side nek lo dewa tlan te tin muang dewa tlan te le pel har dewa tlan te heng ho hi awa en chiang ma ro phone mangan lo ni du tlang pui thin ama ro chu hata chun phone mangai ka ti chuang lo wa ama ro chu ngai tu lo wanga thleng chu ani nge yarin om phur phur Bawhhlawh hnawl hnawl tungai thiam lo ti ve kha chu soi ngai le min ka hrelo a hai a chiang kel kol via wa tin camera cctv na lo la fu boka
chu mai ni lawa witness tam taka hmuna nom do na a chiang viawan in ching fel thei tura te po ngai la amaro chu ho te anga kan ngai hi chu phone second khat lek kan lo zuk en chunga kan lir thei kan ra tol si kha chuan kan mami ten din thuta in su thei hi a thleng hnem lu tu kani abik takin true hui la ra phei chuan aizo kho chunga hian thil thleng hnem deuh mai ni in hnawl pal heng hi kan ngai tu tok lo wanga thleng ani tlang pui thina lir thei hi ngai tu chiang lo le khatianga a khalchi ni lem lo a ho kan ti viau mai theya hetia accident a thlen lo chuan amaro chu accident a thlen chuan kan ngai serious viau le loi zel box sia a khoi tu kan nia met tu kan ni chuan motor chunga chuang kan chuan kan ngai ho viau ma se a soi le ang accident a thlen chuan kan ngai serious le viau a video kan hmu phei chuan kan tong kama chele thei viau a boi thlak lai ber chu midang in an tuar lai takhi a boi thlak lai ber ani thin ati thin khalir thei che sual chungchang road accident chungchang a chuan hei ti hian helai mi te po hi asua asu tu chu chekher lo mai thei amaro chu motor avati chia te avat ho te a po a chedu de wane scooty te phei chu a chia a ti khan olsam te in poisa tam tak se na nga ya tin an hun le tha te payanga ya anin lo na a poisa jong jong kha pe ma se a siam chung hun ang te chung a poi thin zia chu khu vai va ko na khuan hun thar pe nga tanga chan mari wes lam chho na khuan kar pakhat rui phel phual mai hian two wheeler taxi su ni chuan a thlanga khan sang deuh mai hian in chhawng khat ai sang vel tura hian a su thla a chhep boi mai a koi boi mai a two wheeler taxi khal tu kha maril ru na ni khat amit tuit la zoi zoi mai ni a ei zot na ni a chung te a chom ve na ni a kha a taxi kha a chia kha chu siam that le thei nge yang amaro chu workshop an danga ejeran da lu tanga engchen nge khoi ngai don engchen nge kha thilawang khan a poisa siam na man khat lama se engchen khange kha thilawang khan a tor don ai zon na khana tuar vek don ani chung te thleng thlenga lo wa in bil chiam chiam kha thil nuam ani silo mi zo le mi zo wa chuan chu wang chuan a ngong hi poilu tuka kan ngai tu lo zewa wang te kan lo rui zewa wang te hian mi tam tak tor na kan thlen tir theya nun na chan anom pha fo thin heng ka soi hi ninom lama min lo ngai sak lo sha mula apoi mo zia hi a mu chiang tu le hre chiang tu hi kania wangin mi tam takina har san nan an to na sat zia hi ka mu chianga chuwang chuan phim khur to pakan phim khurangai phim thei to pakan phim khurangai to pani mai thalak te em chu ko ran da lo ngani min lama ka thil mu kan soi le shim shim duwa chaltlang ak hian school no pang shroi tur nu pakhat hi as no panga phur lain a scooty karin asuwa a chia te po om nge nge a lo om khop maya ti chon chu kar chu atlan chi atlan bowa atlan tlang luya ti dinan tumpoin chuanin a number an lo chin chi mana nuwa man ani le a ati ani lo thu le khatiang chan sang sang te chuan lam asiam na sa viawani mela amaro chu man ani ta thowa mutu ten lo mo chiang sian lo hre chiang sia chu po chu chan dang vak wanga thleng ani lo zurui wang rui hlo ne na motor khal wanga puma pui ten motor ne na zai voran ti ang deuh khan rui hlo ne na rui hlo ne na motor khal mo kha kha a ngong poi thine me mani kha engemo pal zeu thleng ta sela chuan ai khan han su thuk hret emo suna hret se chuan poi lutuk thleng thei tur ani chu ai thin rim thak em chu ai ngei om zok chu mi su mi tipal tlan che zui hi vai chawina mok ina an ti tura kan ngai hit and run mi su atlan chia tlan bo hei hi mi zo apo kan tam takhop maya mi zo apo ti ching kan tam takhop maya heng mi su da tlan bo ching chun pachanga pon tlan bo nu chu ani chuan zan lama mi su ta sela mi tipal ta sela anan tlan bo na sat tur zia mai chu chung chu mi zo hian kan tam to em ani in ti pal te chu thleng ve thei ani te me o mai chunga chong kan ti tur chu buai pui ani mi thin rim lu tuk tur po thataka kan in don son chuan thataka in don son thei mai ni a chuwang chuan hei hi chu kan kalsan le ta na thahop mai mi ti pala tlan chiat tlan bo zon ngai rup rup hi kan tam ta khop mai
poi mo ma sabera chuan mi tipal lo tura film khur thei topa rules te zom chunga lir thei kan khal hi poi mo ber kan malama mi te ngai chang chungin kho chunga te phei chuan tin kho pona po kong ko ya te midang ngai chang chungin kong lo free dewani poing midang ngai chang chungin tla ni la kan side lama tla ni la min tlan pel du tu te in tlan pel tir mai la tin kan malama mi te kan tlan pel do ni pon bumal takin horn te pe in tlan pel tir mai la chu atok maya hetianga te thlap thin te hian harsana an tok mo khop maya an lo to kan ipon a thiam zo ka an tang le nge thin chuwang chuan film khur hian nunna a chan him mai ni lawa hun le tha le natna sang laka in hliam pal theina sang laka min venga ni ti kha chetel mol te ngu hei accident apung thur maya tam tul maya thi na po thleng mol reng mai ni hi